he thon thu hi high school classroom chunga a in chana gamin chuan adu thu sam college a lu adua ani khatna chuan be seina ne na khatin classa aluta athil mu chuan atimang ang hle school uniform chu ama chawin aloha a zirlai chen khatte chu nasa takin anin dibuain anin swala midangte chuan class chunga zu an ina meizialte an zubok hetiang boina zong kara hian gamin chu athiam lo ber dot tu alani tho thinjim hle ma se aban san du lawa chuti lai chuan thutluk na asiam ta ani study group din adua midangte ne na anzir ho chuan hlotlin na achan pha nge a ring atu ka chuan class chu uluk takin a en kwala zirlai pakhat ngoi rengle za mel tak a mua gamin chuan lekha zir ho turin asoma gamin a chan ma chuan mi ti du da chin tu pakhatin arun bei thuta anin swal zui ngal an classroom chu inti hlimna hmuna an chantir ani ringot tu ma chuan ti top tumin ma an lalo he school a hian zirlai te chu an chak dan le in swalan thiam dan ang zelin rank pek chin an ni ron bei thut tu chu anin swal na chuan a chaka a rank chu za som sari na a chho ngal gamin chuan an number chu exam a an score ani hau lo ti a rechwaka an fighting rank ani ti a rezui bok reivak lo nuwa me che mel thatak le lanau pan mel tak pakhat aron luta classroom chu are ngal dua chuti lain gamin chuan tunge ani alo she ngala a ming chu Miss Lee ani gamina anau pan laya lekha zirtir thin tu ania Miss Lee chuan attendance alachana zirlai te chu an zirtir tu laka chuan an chemoi lo hle a mi pakhat chuan green bota eitur aron voma adar chwai Miss Lee chuan mak ati em awangin chet ngai na reng a shelo zirlai te chuan deu so takin an lo nuya atnu athil lo thleng chu tu ma in an be sei hau lo zirlai pakhat hian u chu alo pen chhuaka an classa fighter chak ber ni in rank number 1 ani hian u chuan boina siam tu chu team na tel hau lovin avasoi sa a an classroom kong khar chu chhia in aron vor chuak lopa na takin asoi sa ani mi zong in ngoi rengin an en renga Miss Lee chuan ti top tumin abeya tuman an ngai thalo zirlai tu chuan an nui zata ti chuan hian u chuan mi zong chu thu turin thu apeta a thu chu an oi ngal mai thin hian u chu engma thlenglo ang main a thut na lama akir le ta a Miss Lee chuan a thil mu te chu a oi theilo hial zo kani class do a chuan bol hlo chu apaya secretin alo khat vek zirlai ten wal out taka mezial an zulai chu awa mua chuti lai chuan gamin chuan Miss Lee chu aron pan hnaya Miss Lee chu anui suka gamin a hule chu alom hle ani gamin chuan an school atangin ban atumemti azota Miss Lee chuan engwanga chutiang thu chu zot nge ani alo zot let ngal gamin chuan an school a chuan thakha chung lakin an class zirtir tu te chu an bang zel ti ashil Miss Lee chuan chutiang thil chu thlen non tir adu lo abe dong don lo ti soin gamin chu ati dan thin te chu ti zel turin ashila an zirtir tu thu soi chuan gamin chu chakna apeya gamin chuan lekha azir zel don ti atiam bok chumi hnu chuan gamin chuan zirlai nau pangoi choi tak se hian chu azui kwal ringa thil eina te lekha zirlai te amut na mun thlengin azui zelani library chunga chuan zirlai nau pang kul em se hian chu gamin laka abeidong ta hian gaminan azui reng anina wang chuan athil du chu alo rem ti sak top gamin chuan anota mu tira chu vele se hian chuan mak ati hle a chan chu gamin chuan engkim alo ziak veka gym class a te po alo ziakin alo zir thin thoti a mu chuan se hian chuan gamina pui atum chu mola inti hle ti chuan gamin chu thudik tak ashil ta ani he school a hian lekha zirin omzia pakhat ma anei lo
Thilengkim hi in swal le in bei manga te le thutluk na po siam thin ani. He school nei tu hi gang leader ania. Chu leader fa pa chuan ranking system asiama. Helai hmuna hi chuan I chak le thil iti theyanga. I rank ka sa ngang ti in a shilfia. Gamin chu ane pa wangin a rank po atop berdota a alo nia. Ti chuan se yan chu akala. Chuti lai vek chuan Miss Lipon an school principal chu alo mu ve meka. School campasa Mizo khap turin angena. Principal chuan lo nui zatin tum chin lo turin alo shilpa chuan a hma a mei chu azu khului luya. Principal chuan a hna chau thok turin alo shila. Chu mi hnuwa zirlai kul tak se hianan badrooma a hmaya phi fai lain. Mi tu emo abula alo kal thuta. Gaminan azuile emo atia. Ma se gamin nilawin hian u zo kaniti ashe thuaya. Zale lau takin ngaidam alo dil ngal. Se hiana ngaidam dil na chuan. Hian u washikpo atithak ei lo. Voile khata. Miss Lee chuan a na bul mai achanga na tuar tre thom chu alo shia a. Thom lo chwa na lam chu apan ngal. Zirlai ten zirlai dang chu na takin an soi sati avamu a. Zirtir tu dang te chu chanpui turi na nge na. Ma se an vai chuan an lo ngai sak hau lo. Chuti lai chuan Miss Lee chuan ama chawa chanpui chu atum ta a. Beisei lo takin gamin aron lang ta a. Miss Lee chu atidinga. Ama chu ring turin ange na ni. Zirlai an ti du da mek chu chan chua adu a. Gamin chuan mai atuama. Kang chel na man rua king chuan aluta. Mi zong zong a spray veka. A thil spray chuan room chu alua khat ta veka. Zirlai an soi sak chu lotling takin a chan chua kani. Zirlai an soi sak chu se hion ania. A nuwa gamin chu a hawa. Ma se hion chuan a chan chua awangin a lau thong le. A chan chu hian u pubalak a lawa. Thil theng chu a thalo tak zepti a shilbok. Se hian chu ngaidam dil tumin. Hian u a hena akala. Hian u chuan ama chan tu mai tuam tu ni na alo zota. Ma se hian chuan a zo na chu a chang lo. Chu vele hian u chuan se hian chu atlo thungal. Se hian chu a inveng him theilawa. Chuti lai chuan beisei lo takin gamin alo lang thuta. Hian u ma a chuan dingin. A ke chuan se hian a votur chu alo danga. A vuak na turpo a ke dar ngal vek. Mi zong zong chuan mak an ti le a. Gamin chu chaklawin nep deu angin lang ma se. Ani na taka chuan a nep lawani. A thuruk chu hei hi ani. Gamin chuan nitin training nein. A taksa chu chak turin a bei char char. Hian u chuan gamin chu in ring tok tak hian aron beya. Gamin chuan second khat po tling lawa alo hne ngal. Hian u chu leya chuan atluwa. Gamin chuan se hian lam chu apan vata. Gamin chuan study group zomve turin angena. Se hian chu ven himzel atiambok. Ma se hian chuan alo nara. Gamin chuan avan nei wang liao liawa hian u chu ne theya angayani. Gamin chu midoi zep. Mani melpo pholang ngam lo ti in a kozui. Ti chuan se hian chu akal daya. Gamin chu aril ru anatak zet. Chumi zana chuan. Gamin chuan anaw pan lai hunte angay tua. A classmate le khazir puya angin lai te. Engtik lai po a an nardan te. An klasa athiam lo ber ani ring wang te a an nui zat chin te angay tua. Gamin chu ruma atum tata. Mal takin a chap chin ani. Anu chuan alo nem chin boka. Engtik niya emu chuan chian chatak alane ngay tur thu in a nem chin ani. Gamin chu angay tua na achang alo kirin. A shiom ti na te chu da cha in. Beidon chu aladu chuang lo. Atuk zing alo niya. Miss Lee chu mataka school avatlenga. Zirlai chen khat Mizo a muleta. Supervisor chuan lo hawin. School chung lama alo tira. Miss Lee chu a hlim man le. Ma se supervisor chuan vo ina inspector alo kaldona. An mei zug na barel te hi da bawang che ti in thu ape a. Zirlai him na tura mala turin anor luyani. Miss Lee chuan ama in barel chu da bawtumin abeya.
Ari ema wangin zirlai pakhat pagyon chuan achan puya pagyon chuan mi pakhat chau tan an school chu siam that thei ani loti an zirtir tu misli chu ashila misli chuan beidong lowa kalzel atum thu alo shil gamin chu classroom a aluta adokana chuan le khazir dan tur inzia na notbu amua se hiana ta ani ti a hrechuak bok gamin chu anui suka lom thu soi turin se hiana bula chuan akala study group chung chang chu azot le a voile khata hianu chuan nunglama changin arun be thuta hianu chuan gamin chu se hiana chan chuak tu mai tuam kha ani ti a hrechuak to ani hianu chuan mi zongzong chu classroom atanga chuak vek turin thu ape a notebook chu ala a hal zui bok gamin chuan lak atuma hianu chuan arun beile ta gamin chu ol samte in hian u laka chuan alo in veng man veka hian u ke chu voikhat atlo zewa hian u chu atluta a zirlai lo en tu te chu gamina achak zok awang chuan makti na in an khata gamin chuan notebook chu ala thuaya ma se alo kang cheman vekani thinrim na chuan a khatta a ngai dam dil a phuta hian u chuan ngai dam dil chu soilo gamin chu aron beile ta a manrua aron manga gamin chu alo inveng man ve zela gamin chuan a man roken chu a pai thak saka hian u chu voikhat a hneka gamin a hnek chu dol lowin chhuata chuan atlungal an classmate te chuan an thil hmu chu rin harsa an ti hle ani hian u chu thothei ani talo mi zongzong chuan gamin chu an ngai tu ain a chak zok ti an hrechiang hle se hian a ril ru chu a khoi hle a topa chuan gamin chuan atana beiti a hrethiam ta a gamin chu aron pan hnaya study group atel chu arim ti ta ani gamin chuan thinlung takin lom thu asoya misli chu classroom chunga aluta a bek kang mek a hmu chuan atimit ngal wata principal chu inspector nen an ron thlenga gamin chu a office lama a ko ngala no swa atumani misli chu aron lut ve ngal gamin chu ama a inveng him chauti a soifia chu mai baka skula zirlai ti du da na le zirtir tu ten hawlawa an thup thin thu te an en liam mai thin dan te chu a soi chuak vek a thil soi chuan inspector chu atilom hle a misli in school thak danglam turin study group din arot nuwa gamin chu hunrem chang dang apele ta ani chuti lai chuan gang leader chu alo kala zirlai te chuan an hlau hle a an hlau dan te a hmu chuan anui zat hle bok hianu chu inchung lama an kova chuta chuan gang leader fapa pi hana chuan alo ngaka pi hana hi fighting ranking system siam tu ani hianu chu anin beina a chaklo awangin a hawa ti chuan shem atum ta a boina siam chu nuam ati hle ani atuk zinga chuan gamin chu a har ma hle ataksa chu nasatakin a soi zoi thina hei hi ani tin nun phung pa ngai ani skula chuan a thian tharnen lekha anzira misli I office an tloa rules chu alo soifia member panga an mamo a kar ni chau hun an nei awang chuan an beidon hmel hlebok zirlai pathum dang an grupa chuan an lamamo ani misli chuan a fui stau sawa announcement tar chuak turin thu arona ti chuan misli thuron ang ngein skula chuan an tar chuaka zirlai te chuan an lo thiar ngei bok ma se an hrethiam lo hle a fiam tu thonan an hmangin an nui zata tuma in an la thu tak lo gamin chuan an zirna hmun pui turin library chu a thlanga voile khata zirlai pakhat alo luta fighting ranka pathumna ani gamin chu inswal pui adua midang te chuan gamin chu ramsa hlau om takani ti in chupa chu an lo hriat tir thuaya hian uwa a hne thu te an hril tel bok ma se chupa chuan an thil hril te chu angai thadu lowa gamin chu awa beya gamin chuan en mia lawin alo buma application paper azon chun zom zela voikhat ma akuta tholo gamin ron be tu chu ama le ama a in titlu der mai mi zongzong chuan mak an ti hle a
gamin chuan chu pa chu alo ngai ven lem lo gamin chuan amaron be tu chhuat lai lo mu a mu chuan a tha empty ava in vela an skula chuan thu athang ta gamin chu ne theilo ani ti in a chanchin chu adar ne hle zirlai te chuan an hlau wangin gamina an mu chuan an in sa seng zela amita po an en ngam talo cafe a te chuan alu vele an kalson vek thin gamin chuan ama an lauti chu she thiam loin le khazir an du lo wangani aringa ti chuan pagyon chu an va mu a pagyon chu ramdanga le khazir to ani ti asia a gamin chuan amit menga thil mu aneya beisei nei takin pagyon chu avapana pagyon chuan lo nuin mi a takini ti in akal san ngal gamin chuan nebriau hiana insia a library a thian pa nen chuan an thua ngoi ringa an lo omlai chu miss lee chuan lo mu in an mang angti asia a an mani ti phurnan thil ei turin a hruai chhuaka ice cream te a lei sak bok an pathum chuan an nui ho le theita beseina te chu an nei le a miss lee chuan an tumru zia a mu hnu chuan a ho sana chu mi hnu chuan miss lee chu in ava thlengta a gamin chuan a le khabu a thei hilti a mu chuak gamin chu a khola ma se alo changlo a in kong khar chu a in hongti a mu a phim khur takin aluta hian u chuan a in chunga miss lee chu alo ngak renga a mai te chu an nat mel hle a gang leader fapa pi hanan asoi sak thu ashila pi han chuan miss lee chu rubo turin hian u chu thu a pe ani miss lee chuan police ko atuma hian u chuan phone chu avai tha a miss lee chu chhuata chuan atlu a voile khata in chu alo thim veka mi pakhat mai tuam hi aron luta hian u chu aron beita a ol sam takin hian u chu a hne theiani chuti lai tak chuan miss lee te chu an tlan chuak ngal thuaya ti chuan a mai tuam na chu a phela miss lee chuan a mel chu ala sia a mel chu chiang taka enin pagdiona ani ti a hre chhuaka an skula a tran pui lai te chu a hre chhuaka miss lee chuan a him le zwal ti a shele ta elevator a an lut duna ma se lo om chuan alo muak rengani hian u le apol te chuan an tlan chhuah na chu an lo danga tharum thona na satak a chuak pagyon chuan miss lee chu alo veng zela miswal te chuan an hual vela miss lee chuan thu soi atuma chuti lai tak chuan an lo hneka ni khoshelowin atlungal pagyon chuan miss lee chu achana ni aring hiala ama chawin chung miswal ho chu abeya dim hau lowin miswal te chu amalte te in a hne zela mi pakhatin pagyon chu ahnung lama changin aron be thuta pagyon chu atluwa miswal te chuan an ron be rona chuti rwalin hian u chuan miss lee chu rukbo atuma an rin lo takin thil chu aron danglam le ta gamin chu ahun taka alo thenga hian u chu aron be ngala miss lee chu aron chan manani miswal te chu an hnung tol ta a gamin chuan atar mit chu a phela tuma anti boy to loknan zirlai zirtir hlak adu a hetyang thil hi ti top adu ani miswal ho chuan anung chang hoi hom tak chu an nui zat hle a hlawin a khur mai an ring hial ma se an rin dan chu adik lo hle ani gamin chuan achakna zong zong nen aron beita a hne ta zel mai tuman gamin chu an ma chhon thei to lo miswal ho chuan lau thong takin arwalin an ron be rona gamin chuan ninja ang main ral thuam akenga alaya alodinga ama hnai tu apiang chu alo be nga zel thin second claim te chungin mi zong zong an tu ta veka gamin chuan atar mit chu abun le a miss lee chu awacheka chuti lai chuan ahnung lama changin hian u chuan aron beya chu vele pagyon chu aron cheve ngala gamin chu aron chan him man lo pagyon chuan thinrim zet hian thir mangin soisak zui atuma gamin chuan loti topin pagyon chu miswal ni velo turin ashila pagyon chu athinrim chu akedar ani ber miswal ho chuan anu an tha sakti asoi chhuaka
hian u chu anin biak buai lai chuan atlan chhia a pagyon chuan hliam aneya wangin a zui thei talawani pagyon chuan Miss Lee chu geng ho laka changa in thiar filim turin a hriat tira a chan chu anu anga natwara an tha ve adu lawani ti chuan a chuak ta a Miss Lee chuan gamin chunga lom thu asoya a lekha bu thei hnil chu a pe a chol ha dama lekha zirna sale zwal turin a shilbok engkim chu report vek atuma chu mizan chuan geng member pakhatin aron tlo a lauthong takin ngaidam adila engkim chu geng leader fapa pi hana chunga apu veka Miss Lee chuan ngaidam atuma ma se phut let anei ve thung atuk zinga chuan gamin chuan se hian anen library an ngaka an study group chu tu emu chuan an zom ngei an be se ani gamin chuan message adong hlola tu emu chuan an study group chu join adua gamin chu a hlim hle a classroom lampan chuan an tlan phei ngala se hian chuan classroom a chuan anam luta a chunga chuan gamin chuan jiu chu a muta a se hian chu a hlau thong hle ani a chan chu jiu hi hian wa u nau nu a phir pui ania a hlau omin in swal thiam tak ani bok chuti lai tak chuan mi ti du da tu pakhat chuan jiu chu na taka chong khumin a classmate te mu lai chuan kut a thak boka jiu chu angoi ringa chu nu chuan a thian nu haiun chu kut a thak ve le a chuti lai tak chuan jiu chu a thian nu chan turin aron dinga chu nu chu a khoilet ve ngal jiu chuan a thian nu chu voi khatma kut khak to lo turin a vau bok chu mi swal nu chuan a lo nui zata an le khazir dan tur an zia na chu ati chiat sak bok gamin chu muang changin aron luta lekha atang chuan gam chu ala a lekha chu a ena anui suka lekha zir du midang an lo omawangin gamin chu alom hle ani mi pakhat gujina alo luta ji u chu abial nu ani ti aron soi thuai gamin chu awawa classroom chu chhuasan turin atia a chhuasan lawani chuan shemna apek tur thu a shil se hian chuan gujin chu milau om tak ani ti a hrechiang hle a manmo takin gamin chu classroom atang chuan a hruai chuak ngalani